Pasaltha Chawnglutan Saisual abei thu Pasaltha Chawngluta hi lalni kwala chungtlai lal pasal thu chuan bor ber te zinga mi ani Pasaltha Chawngluta hi thontu phwa chop mai ni lawin thil thleng tak alungphun kho hai mi tha ko na phuna chuan tiang hian a inziaka Chawngluta thangchhuah kim kumsom riat mi ni in athi mi pahnih athat ruai voisomruk a the bu phur sang khat athlo ti in a inziak Pasaltha mingthang tak Chawngluta hi poi Pasaltha ro thap tak aming an soiri ringot pu a an hlau le an khur hial thin naw tap bang du lo an tra ban theina na khi ral bila lo kalania bang to ro ti a aming in soi chaina na an lamri khial thin ral bila lusei lu pakwalai lato asom na tur lak nuwa nupui nei tum chungtlai lalni kwala khwa run tura local chu kho hai phul hmuna Chawngluta hian lo dang betin ral bila le a haute mi pasari lai chu an lo that mang phiara an lu chu lak vek an ni helaya anin tha hun hi kum sang khazaria sompua pakhat pol tlak thlavel ni in historian ten an ziaka hei hi Mizorama lu in lak to ber na mun anita ani Mizoram history a melung poimo tak ani reng to don ani Malai kan pi le pu ti lo kho sak na ram kha ngudur cha pui kumtam tak rama nei ngai lo na mun rei tak leng kha an ni a ramsa chitin zuksial sakei sai te chenin an tam e ma sakap thei te kha an ngai sangin an ngai ro pui hle ani ramlama thangchwa dom phei chuan satam tak ka angai ba ka muvan lai bula nge ngaya tin rulngan te chenin an tha til nge ngaya ni Pasaltha huai sen le ming thang tak Chawngluta po hi ramlama thangchwa te ngat khopa sakol le sasang ma zam ngai lo ani kum sang khazaria somkwa phawang ol len lai ania khuwa athiang tha in Pasaltha tan chuan Ramchhuah hun lai tak ani ome chuti lai chuan bia telal kai ru malal na hmuna sai padop swalin anbu mun tam tak le thlam achil chha sak tho le thlam alo nula fel le mel thatak toiliani achil hlum thu chuan akhomi puite ati thlabarin an hlau mema tuma ramlama kalngam hek lo le an kholal berpo amangang ani a Pasaltha te mei ba ka akochin omte Pasaltha hial po chu Saisual beitur chuan acha takot meya chung thuleng vel chu chungtlai lalni kwala Pasaltha huai sen Pasaltha Chawnglutan alo sha chuan beizai aril veta a champa vom irasomin zantam ria antum awangin andumbura chuan vailo tam the ang beran beng muka an fungkia chuan zen an thun khat chuan buka he Saisual hi ama chaw anilawa anu ne na ni di te an sha bille te zela he Saisual pahnia anu hi ahur hun lai ani nge ring an oma sai no hi an hur hun lai chuan an bekbor beng sir deu chang hian tui aron nam thina chutiang hun lai chuan mishing te hi an ngei theilo zwal le ani ka tuma pelan om emo an ka hliam hlak phe chuan an kol zwal ema in le loram lam thlengin mi a beidua an chi bai ani chungtlai Pasaltha Chawngluta le achian pa vom irapo chu Saisual ka nge tum chuan tual te ram artlang lam atanga buang khulam panin an Ramchhuah ta a chu Saisual nu pa chu bia te kho Pasaltha ten an ve boka wangin an chidunin an kol zwal saw emati mai turin an kalchina pianga bu munte an chil dara thlam tile be tur mishing an mo piang mai chu an swa samjel mai ani malai chuan kong tum an nei ti hi amumal lo wangin ramchin chang shiat angai hle a achang le chang pik tak an tona kham cheng chi tak le luidung khokrok tak te kurung sang tak om na hmuna te an kal achul fo chen voi khapo chutia cycle be tuma an kalna chuan mau mun mudur khup mai kong tum om mumal lo na an kala
chutia an kal lai chuan vom ira chuan mau na che vum pong deuh chu arap pal hlau maya ati man cha chu rul ngan bu uplai patling ban puam lian tak angtiat vel fit trup chuang dai dum te hlar mai rul ngan nu chu abu atang chuan thinrim ti sha tak hian a or lai the ang perati phekin aron kang ura vom ira chu chukfu nge tum chuan alu chu hnung lama a on pheya chuti lai tak chuan vom ira chuan rul ngan bu uplai apal pal ti a sha pe le chuan a zuang zoka chu rul ngan lu lian tak ngau sei tak nei chuan vom ira chu achuk te man kher mai vom ira hlau lu tup chu a hmul thi ading sung sung maya tholop lop chung chuan a zuang suna atlan che zui ngala rul ngan tur hi achak em ema achuk to chu an thi pui nge nge thin an lo ti thin rul ngan puitling in mi achuka atur chak tak voi khat chak chwa hi mi puitling somni lai atam thi na tham khop achak ani an ti hial ani sai puilian tak tak te hi an voi khat chuka an thi the hiala vom ira rul nga ni na chuk hlau tlan cha chu akal na lam en man to lo le atlan cha na lama shui duk apal pala mau na nal tak rap tleu bok nen mau huna chuan ain bing bilet nok nok tamai ani chutia vom ira ain pal tluk nok nok lai chuan rul ngan lian zet chu ache shuta vom ira pan tum niom takin atleng zo zula abul nai lo kalo pasal cha chawngluta chuan abula mauro tlu chu afik moka chu rul ngan dum tle zur lian tak mai lua chuan avuta chor chor mai ani chu rul ngan chu avial ngon ngona ain hlap kwal vel na lama chuan na thel le mau na de chu adar chum chum mai ani pasal cha chawngluta chuan alu ko na tak mai awak fu awang chuan chu rul ngan chu vom ira tluk na lampan chuan atleng chhun zom thei talawa rul ngan vun chu an lipa ramlama thang chwa nan rul ngan tha tel angai awang chuan avun an lip chu ipte puya an akchata ani pasal cha chawngluta de thian don cycle beitura an ramchhuah na kalkong hi a hau takle a zanjia ka buk swalte ramngodur khnoya te ri angaya thausi le thowai mi te an tam em ema zanlama sapui laka an himnan meipui an chepluak mai thin voi khapo twal tiram an pel to nu buang khochul ram an kalain sangal rual chet na hnim phe sung le an nu tharlam tak an hua chu sangal rual nu chu an chui zela dimun cha phui mup muna chuan an chui lu ta a chulai mun chu sangal rual tan mun du thu sam tak mai hi ani thom dim the ang berin thlibeng lo lam ni a an shat na lam atang chuan sangal rual zinga lian ber ka tum chuan pasal cha chawngluta chuan ave then thena sangal te hian rim shan na chak tak mai an ne awangin ve fim khur angai mem ani mishing rim te hi thlin abeng fu chuan mualdung pia lam dai ami po mishing rim an shenal nal the ani chu di mun pik tak maya chuan thotle le vai mi ti thlok nau nau a mu chuan mishing rim te hi thlin abeng fu chuan mualdung pia lam dai atang po in mishing rim an shenal nal the ani chu di mun pik tak maya chuan thotle le vai mi ti thlok nau nau a mu chuan chawngluta chuan sangal chu an pia loka aum to ti ashemaya chuti lai tak chuan sangal omna beng zongin thli aron thot tatlat mai sangal nar fing tak mai chuan mishing rim alo she thuaya voi le khata run hok tot pa in kol phe angarangin dinim pikar atang chuan pasal tha chawngluta chu angau siam em le var chuak vo to chuan ron tai thler lok tumin aron lim chuak zor maya pasal tha chawngluta po tlema atiswal te kher mai sangal ron phin thut a mu chuan alo person zawa aran em awangin achona thi ser chawin aron tai manani pasal tha chawngluta po tlema amal pui ro lang rot khopin chu sangal kol zet chuan angau siam tak mang chuan atai hloi chep ani chu sangal kol tak chuan aron phin le ngal don ti pasal tha chawngluta chuan a hria a che swal atum to lo hle a chang thar ri pap chung chuan ivan chak lo don ra em min ron fiam ve do su ralulak a in anuam the zo kania ti in aphun bulbula
ma ai rang le na so ka phin tumin Pasaltha Chawngluta chu a ron pan phei le ta cher mai Pasaltha Chawngluta chuan a ulan silai chu a ron phin le tum na lam hoi chuan rang takin atin ve vata chutale sanghal kol tak mai ama tha nge tuma phin dar vek du tu ron tlan le chu Pasaltha Chawngluta chuan alo kap ta tur maya sanghal kol chu atal nok noka atlan le tanal nal maya asahwa ta tak a fu lo nge ni chu saliam kol tak mai chuan aron beizui le nge don ti a hria jeng maya a phungki a zen thun sa chu a olan silai kwa chuan a bun sok soka zen a so muk le ma chuan chu sanghal kol le hliam thin rim zet to mai chu a hok le tot tota thong le khata aron phin le ta thut maya silai zen so muk man ni hek to lo le Pasaltha Chawngluta chuan a silai viral seipui mai chuan sanghal chu a chaldara chuan a thei to pana in alo hlap ta ngeng maya sanghal po chu a opropa a hlap non le ta sak maya aluru chu a ke eropani ti sha takin arinau choka achal chu adam duk maya lia chuan a thal le ter ta mai ani athi tur chal chang ti sha takhian a ke te chu azi ora reivak lo nuwa chuan azal ta dera athi chiang kher mai sanghal ron phin thut alo ka khan amu puin achaldar lo fu lowin a bek bora alo fuwa atikol zwal tok lek alo ni Pasaltha Chawngluta chu an kuk rai raya a thiampa vom ira chuan mual le lama tang chuan aron chhon ve zata vom ira chu sanghal rual nu chui kha mual le lama alo kala a hnu chui na lam chu a hmani lama an lo chet na mual ni in Pasaltha Chawngluta chui na mual lam aron pan ve mek alo ni a a thiampa silai puak thom ri a hria chuan sanghal nen anin be nge ni ti aringa sanghal po aka nge aring bokani vom ira alo thlen chuan sanghal lian tak achal lo du vek mai a hmu chuan mak ati hle a e khai pulut engtin ngei lo tukzal le antia Pasaltha Chawngluta chuan achal dara kutzung chalin chil ka hnom sak lek lom le ati du lek fanga ti chuan sanghal sa ti thalai lai chu zan lama meipui re patan an hlepa Saisual chet naram panin an kal le ta ani nili le zanli zet cycle tlat na lampana an kal hnu chuan buang khwa chu an chuang chhuak thalala buang kholal than se chuan Saisual pel tuma lalni kwala khwa chongtlai atanga ramchhuah local an ni ti a hria chuan khwal tha lo nga in zu alo zu ka buang kholal than se hnen atang chuan Saisual nu pa chanchin tam tak chu an hriat bel ta zela buang kholal chuan ni sari kalta khan an khoram dil zol mun an ron pal tlang tho le an hnu atangin kel kangram lampanin an kalani ti thu te an hriat bel le ta zela buang khwa atang chuan chu Saisual hnu chui tur chuan an chuak le ta ani Sairam pel hi film khur angai em ema sakap thei in ti na zong ten ka tuma pel ve tum ngot chi po ani lo sai pel thiam riau le kap thiam riau hi an oma manlai silai man olan silai anga phei chuan voi khat ka a tu thei tur ka fu nge nge angai ani ka hliam pal hlau chuan apel tu ti tan thlengin a hlau em ema sai an hliama apel tu ti beile tin mitam tak alo rap hrualin alo ti hlum to thin ani Pasaltha Chawngluta te thian dun chuan sai hnu chu an chui zela an hnu chui chu kar khat liam to hnuwa an kalna ani awangin chui a har chang om zek zewa chu sai chu phak thwai tum chuan a hnu chu an chui char zela sai hnu atang chuan tuipui luidung zui zong in an kalani ti te an chui chuak zela chutia sai hnu an chui na ram ngo cha taka chuan fa kung chelui lui hi lavak to atangin an hmuwa an pan hnai dewa fa thing an chele lui chu an mu chiang thei ta a savom sum ruk ve da lian hian fa ra hi alo tlan mual ani ti an hre theya Pasaltha Chawngluta chuan akut zai zirin vom ira chu local hnai ve lo turin le ama a va ve adu ni ti a hrila chu savom tin sei tak le zum tak mai chu ka hliam chi ani lo ti a hria a
ave phim khrum kher mei tlemin apan hnai le dewa ka anuam tok ati vel atang chuan thingbul abela chanmun asiam remte te a savom chu fara alo tlan rei to aniang puar khop amuto ni nge turani chuktum chuan fa kung chu ati chelu iluya noilam chu apanta a Pasaltha Chawngluta chuan akak puya arun chuk thlen cha khian kathal kathang ti in rilru asiam fila ti chuan savom chu lo chuk niam le in akak pui chu a thleng ta che a Pasaltha Chawngluta chuan savom ban thla kak pui thleng chu azak do ka rem chang taka aum lai chu akap ta se a savom chuan a thingbon chu a thla hnoka atla thatta dup mai ani chulai ram chu a oi deuh wangin savom chu alum thlatarum ruma thuiwak lo alum hnu chuan thing se kung lian tak bula zuk in so in atang taruna savom takna chuan savom thisen chu a per dar nuaya alum thlak na lamala a thisen chu a thlau bone nuai boka Pasaltha Chawngluta chuan azak doa tak aka awangin silai mupui chuan savom lunga tak akap lut ani ti a hringala ti chuan savom lum thla chu a enjui ngala chichang tur om le om lo ngai cham pa in rang takin azen chu aso muk wat wata savom chu thochha le tur om to lo ni ti asha chan nu chuan vom ira chu akawa savom sachalai lai chu rep tural an la a sai kol hnu chui zom tur chuan an kal le ta ani